Rulngan insual kan fu lau mai hei kong sir lian ngang mai kan video masa kan hmuh tawng khan hei tuna hian Rulngan insual hei tuirial konga kan hmu fu hlau mai a chu video kan an da a kha engemaw za in on comment a on comment na khanin hei kan sei fo to ang khan ke ni chuanin an insual ti hang kan sei meita amai ro chu comment na vela khan an insual ani lo an in di ani an in pawl ani anu le pa an in pawl ani kha ti ang reng kha comment kha tam em mai a chumi chu kan topic tur kan sei zo tur ani a chumi main hei tuna kan hmuna lai hi tuirial kong ania tuirial han ti hian tuirial po tu kong hi chu tam taka oma Mizoram a hian hilai tak hi chu hei het lama bak tong chuan thar lam sum sui lampanga tuirial kan nei sum sui le bak tong heta chuan thar lampang in kar in rina lui hemi po tu kong khania ti chuanin hei tuna hian kan hmuang khan an lo insuala hei a video hi nakina heta roma mar YouTube channel nei tupa chuanin aron sei fiana karon da tel dona hei atam takin an insual lo an in di ani anu lepa nin pawl ani kha ti hi comment kha tam em mai a chu chumi sei fiana chu kan nei dona tuna hian okay po hianin ka hre chiang chi alawa engtin nge rule chan chin hi ka hreviau lawa ma se rule chan chin azir mi te a hremi te na an soi hi chu kalo pom ve thlap mai zela tuna hian roma mar YouTube channel chumi ina a soi fiana rule chan chin zirmi ina a soi fiana tloite kan ngai thalokang kan en thlawlok donia anin sual ti khanin khami bi ka chuan tur man phal ani lo ni tur chak tak le Rulngan bi chu khovela enge venom gland kan ti tur bom nei lian beran ni Rulngan he chuan chu turan nga em amai ro chu khami anu in suwa apa le apa anin sual lai khan an tur khaman thiang ani lo ni chuwang chuanin anin viala an lu kha in nor ben tuma an lu kha noranga an talpi zak anga ti khan kan huang video tam tak kan hu tuna se ang khanin hei Rulngan chu ti khan azirmi thiam tak tak ten anon se ya khan anin sual nge ya anu lepa in pawl ani lo di kha chu achiang viawa aron sei le zel dona chu ti po chu kan ngai thlanga nakin zela depo aron sei le zel tura depo rule in pawl dan depo aron la tel don chu kan lo en zel don ne clear zel photang chuanin khang zong kha thianin a siam dan ani chu anu in chu khan ti khan ani sual ani suala amaro chu tur man phal ani lawa fair takin ani suala ti khanin anu ni chu ta anu khan nai vai taka alo thlir verang azui verang ti khan achak zok na khanin anin zuya chi thla turin an liam thin ani tuna se ang khanin hei abul loka hian anu om thina tia om thin tak phei chuanin alo hlo om du don hle mai film khurangai hei tiang an lo tong ani poina nu om na bul vela kan lo muang di hlo om thin khop mai tuna hian abeng wa thla khop mai a hei mizo zinga chuanin hei channel te po vatlo ula in shem mai ang tuna kanen chun jom le zelang mun pakhata pheichon an lo voluma apani khan an voluma ami aveng tu khat atlan chia ti te chuanin akhohar kha aron ka ti te thon tu kha om noi la ni i soidan sang kha om noi mai ni soile main hei kan ti top lokanga hei tuna hianin aron sei fia tak dona tuna ron soile tur hi enge apoi modon hle me tuna kanin hnial luina atheni na in pawl ani anti atheni nupa anin cranes line ni ti ang reng mo ka tiang chi te atheni na in sual ti vel zong kha tuna hian aron sei fia dona beng wa thla khop mai rule ti sang azirmi hre chiang du deuh tan chuanin roma mar YouTube channel kha
kan lova tlawh hei description a pawh hian link ka dah chuwang chuan hemi video te pawh hi a full video a in du chuanin a lu ngal thei a en ngal thei bok ti kan hredon ni en leang chuanin anu kha anin chu ati khan an be thina tin kha inpawl Rulngan inpawl ti atang tlap pawl te khan ma tin rule inpawl dan ani lo reng reng kha I rule inpawl lai tu na chongkor inpawl lai kan enanga han en ta ola hei hei tuna kan mulai hi rule inpawl dan chu ania he tuna hian chongkor ting ka hria ti chuanin rule dang te pawh hi tiang hian inpawl thin ania hei hatianga hanin ta ur burang kha chu ani chi alo ani hei ti hian aron sei fial e zel dona ani inpawl dan ne insual dan chu alo dang ve zak ani en zelang video hen kan ho vek anga ti hianin anin zial ve vak lo tin mail combat kan ti kha rule hlai kan ti ate black crate kan ti khowang rule kan ti ate ti khan a sang a khan a omani chu kan hriat thiam kan pom thiam a poimua anu in chu khanin rule chi sang adang a po kha anu in chu khanin khating khanin sual thin ani luin nor be sak tum khan chuanin hei tuna kan hmula hian chongkor te chu ti hianin anin pawl dan chu ti hian luk takin anin vet ve a an ko tlanga khatin kong pui le kho mun walau taka I inpawl tur khan aron chuak bik lo ti hian mun biru taka le mun rem la ya ti hianin anin zem ve a uluk takin anin zem an ser bor te hian en ta ula an mei mor lama khian khi an ti cheve nara uluk takin an ti ve ni ti nge soi thiam dan ani chu ti khan kan soi tum ber chu ti khan kan en zo ta Rulngan chu ni china kan hmuh ang chi kan video ma sa kan on dang chi mo tuiri a kong kan la kang chi khati ang chi kha anin sual chu lo ni nge ti na nia chon dei tuna hian hei anin pawl dan chu tuna mi ang khuan video hei thalaka kan hmuang hi ani me comment na tam taka anin di ni inpawl ani ti kha chu alo ni chi alo ani hei tuna kan hmulai rule inpawl dan chu nia na china kan hmu ka chu anu in chu alo in sual ani ti kha kan shrevek don nia chuanin comment na vela iron sei thil pakhat kha tuna hianin kan en le lokanga enga tinge in tha ngal mai lo ti te enga tinge hatiang te ka chu vuak thlu ngal mai tu lo mishing ta na ange mishing nun na ta na hlo om thei mishing nun na la thei ani ti ang ring kha ron sei kha enge mo za kai nom boka kei ka ngai dang kan sei ve shim shimanga ei tuna hianin kan hmu na hi ram hnuai ania ram hnuai an cheya entina khochhung te in le avela kan hmu ani ero chuanin han tha mai te pawh kha a mihring in ve nan te pawh a tha amaro chu ram hnuai a han hmu ang chia chuanin han tha kher kha angai lem lo helai video a hian hei rom mar video YouTube channel an video a tho hianin hei thil soi pakhat thadeu ka ti chu tuna hen kan play lok dona kan ngai thalokang soi tong khan chongkor te kumina an tam em an nok em hi chan bul pui pakhat chu an ma ni eral tu Rulngan hi kan that na se em hi wang hi ni pakhata so wang chuanin hi anin ei ton da na hi kan ngai tu thlen thiam hi apoi mo tak zet ani nung cha te in ei ton na hi in ei ton turom lo khopa enga mo ber hi kan that re mani chuan ti hian kan tur tu chu mihring kan ni ti ha kan se thiam apoi mo kumina chongkor kan nga em chana po hian chiang mai ome soi thui vak ngai lo tur ka ngai tuna sayang khanin ei khochhung vela chuanin chongkor ti vela lu phek chiang hi hmu turin tam em em a hei Rulngan kan ti enge rule tu ha kan tiang chi te mo he tiang chi te hi enge a ei tu chu tuna ei kan hmu lai mek Rulngan ang hin nia hei tuna po hianin roma mar te ho hianin hei Rulngan hi chongkor an pia tuna hian atol vel me ka chung vel lai chu nia ti chuan tinga in eirem an mani lo eirem tu ber kan tha chuanin ei khochhung mi po ni lem lo ram hnuai mi han tha kha atangkai lem lo wa an mani eirem tu ber kan tha chuanin a to patur tu tuna video sayang khan mihring te bok kan nia
chu wangin hetiang te pawh hi khaw chhunga rawn lut a enge miron ti buai kan tana hlo awm ani lem lo hi chuanin han thah kher pawh hi a ngei lawn chen te pawh hi a awm ve tikha kan an sawi tel ve lawk du ni.